August ni 25 Sunday zing he North Lungpher biakin he Pathian ni a ni a, hei Diamond Jubilee dar vuak tur a ni, tunah hian kan lut chho ang. Aizawl East District Superintendent Rev Rosang Kawlni Vawiin North Lungpher Diamond Jubilee he dar vaw tur a a ni, a hma rawn hruai tur a ni a, hei laiah biakin tualah he kan awm khawm a kan tan dawn hnai a ni. Bet bet thawk khat em? Tikha kan lo thlen tak avangin a lawm nan dar ka lo vuah e. Dar kuang a ni. Kan tirhkoh pastor te leh upa te leh helai tual chhung mi pawh tak te sawmruk in an va dawn a ni. Bialtu pastor an va zo chiah. Maw tum pher khaw chhuak kan pastor Benson lo kan tir ko hma ven a Paul upa Pasanga aw pastor Maenga district director Pu Zama bial pastor hlui chhun bial tu pastor Pu Hmingtea e lamah aw Eliza pher khaw chhuak tunga pastor bial a lo pui a zo ve leh ta. Kan bula lungah lungpher aw kan upa tha ve chiah kan BYD hruaitu te aw buana aw kan u sang aw mawi te an rawn khawng ve leh chiah dawn e umm. An biakin a zaitu hma rema lehkha lam hruaitu he mi pawimawh tak tak ten Vawinia Diamond Jubilee dar hawngtu te an rawn haw zel a ni hei kan led hi mi pawimawh tak tak kan mi senior te ni a kan pastor nupui hei pawh bial pastor nupui chuanin kan pastor nupui bawk Kawlupa Rochhari Bawngkawn chuan. Vaini hian mi 60 a tur a ni tirhkoh hma chhuan a. Thawng zo chiah mah te remi hnungah a pe leh ang. Kan la chang sawi tu khawl. Hnung lamah pek zel tur a ni. Aw tikhan hnung lamah in tlar zel hnai deuh deuh a ding phei ula aw. Tunah khawhai bial tu pastor nupui aw pi ma thleng i tunah khawhai bial tu pastor nawt lungpher ka chhuak. Aw kan la diau tu te. A hnung lam a rawn kal ta pa te hi rawn kal lo deuh a e BYD lam ten an rawn vaw phei ve leh ang Vaimi ah dar khawng tur bik te hei siam a ni a aw tunah lo tumther khua Diamond Jubilee ropui takin helaiah dar kawm a dawn a ni. Aw Aizawl te rawn chho awle hei vawiinni ah Diamond Jubilee dar hi a khawng tur bik mi 60 thlan chhuah an ni a tichuanin kan kal kim loh avangin hei ka innghak khawm a. Tunah khuanin hei helai North Lungpher khua a kan kohhran ata pawimawh tak mai Pu Chawngthanga kan tih huai huai te pawh a rawn thleng chho mek a in ni taksa chak tawh lo a aw a rawn kal mek nu neiin a khawng ve leh ang aw aw le tunah ka nu hnungah peng a khuang aw a rawn khawng ve leh ang umm umm aw e a khawng nawn a ni Ko nen a aw tunah ka pa hei kan tirh koh pan em mai rawn la thleng lo nge ni aw tunah ka pan aw e ring takin khuang a ni chuan tunah a fapa Maropuia tikhanin kan aw lema tlanga tualbung. Khawng mek aw tunah te a a rin nung a khawng tur an tih umm a rawn khawng ve leh ang aw a tawp lam a ni aw puparin a khawng zo chiah kan la hman lo a ni umm tuna nu tha hi tunah a tawp khar nan an upa hming an aw eh aw hetah kan tual upa Valpuian a khawng ang aw a tawp kharna tunah kan upa hmingan ropui takin a khar ta e. La hei Diamond Jubilee eh helaiah North Lungpher khuak kan han hmang mek a nia tunah hianin dar kan vaw zo a hei biakin luh hmain helaiah North Lungpher khua atanga kan tirh chhuah intitiang eh kan Pastor Rev eh Chhana Pu Chhana a awm a ni ani hian engemaw Helai North Lungpher chanchin i inkhawm luh hma a tlangpui te min han hrilh zawk zawk sia tha awm e. North Lungpher Kohhran hi kum 1900 50 leh pakua ah Pi Vawmi Mualvum atanga lo chhoin an in rawngbâwl hna an nei a, chuta tanga a rawngbâwlna kal zelah chuan Lailak lam atangin tirhkoh te, Pastor te lo chhoin an in an ko chho va. Tichuan Kohhran hi an lo piang ta a ni a, kum 1959 August ni 25 khan Kohhran hi din a lo ni ta a ni. Chungah chuan kan sul sutute zingah hian Upa Kaphleia te, Upa Khianga te, Upa Zaimawia te, Upa Lalkhawdina te, Upa Lalnghenga te, Upa Pakunga te ho an ni a, tichuan Upa Rualchhinga te. Upa Rualchhinga hi Presbyterian upa lo ni thin a ni a, tin, Upa Zaimawia tih loh hi chu Upa Khianga te, Upa Kaphleia te, Upa ho heng ho hi Upa Pakunga te ho hi zu hmun atanga lo chhuak an ni. Tichuan Lailak lamah UPC Kohhran ten lo va en thla a, Pu Kaphlei hi a va kal a, tichuan an inkhawm len che zia an thlirin Kohhran belh tlak an niin a hria a. Chutia a lo haw leh atang chuan UPC ni turin a inbuatsaih ta a ni. Heng mite hi zumhmun atanga lo chhuak mah ni se, ropui takin Kohhran hi thlarau a khatin mian lo enkawl a, tun hun hi mian lo thlen a. Tichuan, a tirah chuan member 70 vel in niin Kohhran ah kan pawm ang che u an tih avangin chutiang ni tur chuan tan an han la a, Solution lamah te inkhawmin an va sawm a. Chutih laia Salvation Army ho zawng zawng chu UPC ah lo lut vekin Lungpher United Pentecostal Church kohhran hi a lo ding ta a ni. Chutiang chuanin heng kan upa te bakah hian Pu Kai Luia te, Pu Kai Luia te ho, Pu Rochhawna te, Pu Lalnunnema te, tin kan mihlun tak Pu Chawngthanga te, tun hunah Pu Chawngthanga phei chuan min la dampui a, Pu Lalnunnema hian min la dampui bawk a, tin Pu Zotukhuma te, tin Pi Thachhungi te ho, tin Pu Awnga hi amah hmuh tur a awm tawh lo va, ani hi Presbyterian upa nia lo kal bawk a ni a, chutiang chuan mi tha tak tak mai te he kohhran hi an lo din a. Tun hun hi min lo thlen a, tin kan sawi hmaih hauh loh tur Pu Tai Uma te, Pu Tai Uma te pawh hi Kohhran dintu zingah an lo tel a, tin Tirhkoh F khual lut a, ani hi tunah Lunglei Lunglawnah a la dam a, anni te hi thlarau mi tak mai hla phuah thiam he Kohhranah pawh mi ropui tak mai tun hma che phei chuan zawl nei kawr nen a hmul te chuatiang kawm nen chutiang a rawn bawl a, Zawl ram a rawn nasa tak a lo bawl a ni. Hetiang mite hi an ni a, tin Lungpher Kohhran hian Thlarau lam malsawmna nasa tak mai kan dawng a, thlarau lam zepui hmun leh thlarau lam sikul te an lo din chho va, chutiang chuan training na hun tha tak mai te kan nei a he kohhran hian chutiang chuan kan mi hmasa te hian min lo hring a. Tin, biakinn chungchang thui tawi te han sawi leh lawk ka duh a. Rambuai hma khan thingzaiin kan sa hman lo va, mau a bangrelah pawh mau hrui hnang ngeiin kan ṭawn a. Bawk kan han luh leh hnu khan Pu Thangkiminah kan han inkhawm a, tichuan biakinn chutiang bawk chuan di kan han sat a, bangdap a bangrelah pawh mau te kan phuar kawp a, a nalh em em ka mitthla hian a la cham reng ṭhin a ni. Chumi hnuah chuan kan han ṭhiat a, biakinn chung chhawng a chungah dap, Kan tah a, chutiang ngat chuan kan han hmang leh a. Chutiang chuan kan biakinn sak dan ruang am zawng zawng te khan vawiin hian lung a ti leng em em mai a. Tichuan chumi mai piah lamah chumi hnuah chuan kan te thing te kan han zai a, a bangah te thing zai te kan han hmang ta a. Chumi kan thiah leh hnuah pawh chuan biakinn pangngai tak thiatin tun hunah erawh chuan member 300 chuang 400 dawn niin tuna kan biakinn hi a dung fi 72 lai mai Sa theiin ṭhang thar te min lo hring chhuak a, tuna kan hruaitu te hian fak awm em em. Tun ang hun mian han thlen thei leh hetiang ruahmanna an nei hi lungpher kohhran hmasa ding hmasa kan mi hmasa te mai piah lamah tuna kan hruaitu te an fak awm em em a ni. Chung te chu a nih tlangpui hmanhmawh taka kan sawi pur pur theih chu ni mai sela a ṭha mai awm e a. E, a lawmawm e, hei hun ṭha min pe a. Le.